Chhantea Pautu YouTube channel ah kan lo lawm a che. Don't let me down Don't let me down Don't let me down. Security guard, ziaktu RS Thangluah. Ka pasal hi an unau zinga upa ber a nih vangin kan inneih thla hnih hnuah chuan kan indang zui nghal a. Khawpui chungah inlian ve tak pakhatah chuan kan insuan lut ve rawi a. Kan inluah tur hi a building a len tham em avang leh mi chi hrang hrangin kan luah vangin main gate bulah hian security guard pakhat hi an dah ve thlap a. Inluahtute tan pawh a thlamuan thlak khawp mai. Ka pasal nen in kan luah luh ni chuan kan hlim ve khawp mai a, security guard pawh chuan min lo dawngsawng tha khawp mai. A hmel a felin hmuh a nuam viau bawk. Kan insawn luh ni hian ka pasal chhungte hi an buai ve deuh vangin min pui lem lo va. Bungrua kan la ngah vak lo bawk a, kan nupa in kan pa motor in kan thiar zo ve thei mai a. In thar kan luah lut chu kan hlim dun kher mai. Kan pa chu chhun lamah a hna a buai ve hle thin. Zing tin a hna kal tur chu main gate bul thlengin ka thlah a, a hna banah main gate bulah bawk ka lo hmuak leh thin. Thawhtan ni zing a ni a, ka pasal hna thawk tur thlah tum chuan ka pasal chu ka zui chhuak leh a. Main gate bula ka pasal ka thlah lai chuan security guard chuan min lo melh zuk zuk reng a. Ka va melh a, zak tih hriat tak hian a lo nui suk a. Kei pawh chuan ka nuih let ve mai a. Inchhung lam pana ka kal mek lai chuan Ni hman nuam aw Pi Muanpui tiin a lu a pu zauh a. In kan luah luh ni bak kha kan inbe ngai lo. Engtin nge ka hming te chu hriat le? Ka inher a, nang pawh ni hman nuam le ka ti a, ka kal leh nghal a. Inah chuan tih tur neuh neuh ka ngah ve khawp mai, suk tur ka dah khawl ho chu khawlah ka nuai tir a, chumi chhung chuan chhuat ka nawt pah bawk. Tihfel ngai zawng zawng ka tifel vek bawk, ka pasal lo haw hunah tawp takin in hi awm lo se tih hi ka duh ber a ni bawk thin. Ka tih tur ang ang te ka tihfel zawh meuh chuan ni pawh a lo chawhnu ve ta ruih mai, chhun thingpui pawh in hman lovin ka buai tih pawh ka lo hre lo a ni. Sana ka han en a, chawhnu dar thum a lo ni der tawh. Eitur lei sa kan la nei lo zui a, eitur lei turin ka chhuak leh nghal vut a, main gate ka pel chiah tih chuan mipa pakhat hmanhmawh zeta rawn kal nen hian kan insu chawrh a, thinrim zetin, I kalna en ta che tiin min la vin hrep zui a. Ka pu a thiam lo va nih loh kha tiin security guard chuan ka thlavang a lo hauh vat a, min sutu chuan, Khang langa che, security guard ve mai mai i nih kha tih leh hnek a rual nghal a. Security guard lah chu a lo inring em em bik si lo. Lei car ah chuan a thal nghal tawp a, mahse a rawn tho chhuak leh nghal a. Ka pu khawngaihin hetah chuan buaina kan duh lo va nia, a ti zui nghal mawlh mawlh a. Maw lutuk mai tih pahin min sutu chu building chhung lamah a lut chho nul nul a. Security guard chu ka en a, a kam sir vei lam chu a lo thi ser ser a. I tha em? Kha thi nia ka ti zui nghal a. Ka tha e, i tha zawk em? a rawn ti ve vat a. Ka tha lo, tunge maw nih reng reng le? ka ti a. Ka rilru chuan inneitute hnena sawi mai ka duh rum rum a. Inneitute fapa thianpa nia, a ti zawi sap a. Tu pawh chu ni se a che mawi lo emai. Inneitute bulah chuan complaint ka theh lut dawn, ka ti zui bawrh bawrh a. Mahse, security guard chuan complaint chu keiman ka lo siam ang, a lo ti ve vat a. Chutia amah berin a tih takah chuan keipawh chu dawra kal tur chuan ka tlan nghal dawr dawr a. Tlaiah chuan kan pa office bang hmuak turin main gate bulah chuan ka ding leh ran tawh a. Mahse ni dang ang lo takin tun tum chu ka pasal chu a rawn thleng har khawp mai. Security guard chuan, I pasal i lo hmuak leh dawn em ni? tiin min lo zawt a. Aw, hmuak leh dawn e, mahse hei a rawn thleng har tawh khawp mai, ka lo ti ve mai a. Office lamah an la buai rih deuh te pawh ni maithei sin, a lo ti ve bawk a. Nia, ka la hrilh si lo chia, engtin nge hriat a, ka lo ti ve vat bawk a. Kan pa chu a rawn haw har ta khawp mai, min rawn call lo va, message min thawn hek lo. Tawh sual a tawk a nih ka ring ta hial zawk. Ka mang ang chuan ka call ta tawp a, min la chhang lo zui. Ka hmelah chuan ka mang ang a ni tih a hmu thei nge ni? Ka pi i tha em? tiin security guard chuan min rawn zawt vat a. Aw, ka tha e, tiin za vak lo takin ka nui lui a. Security guard chuan inthlahrun hmel deuhin, I ka haw hun tep tawh a, min thlaktu tur a rawn thleng tep tawh ang, a rawn ti ringawt a. Ka pasal lo haw hma chu haw bik suh, zan lama duty thin hi chu ka nel lo, ka ti ve tlat bawk si. Sana a bih zauh va, In pa chu han khaw leh chhin teh, a lo haw hun tawh sia, a ti ve leh a. Kei pawh chuan kan pa chu ka khaw leh a, a rawn chhang ve hlauh ve. Aw Bawihi, zanin chu ka rawn haw lo ang aw. Office lamah kan buai lutuk a, min lo nghak lo mai rawh, ka dah aw, a ti a. Tawng pawh ka tawng ve hmain a dah zui nghal daih a. Security guard chuan, Zingah lo haw mai ang, a rawn ti zawi leh sap a. Chhan pawh ka chhang lo, ka ngaihtuahna chuan a rawn haw dawn loh chuan tinge min hrilh loh tih ngawt chu awm thung a. Ka pi tha em? tiin ka darah chuan min rawn vuan a. Ah, aw ka tha alawm, thlaktu tur che chu an la rawn thleng lo vem ni? ka ti zui vat a. A nuam lo deuh a, ka duty tlang leh si dawn a nih hi, a ti a, a lukhum chu a khum tha a. Chaw pawh i la ei awm si lova, ka ti leh a. Ka nauvin min rawn pe dawn a, nang pawh chaw i la ei loh kha, han ei ve tawh rawh, i pasal chu tha ang tiin nui sang hian min bia a. Awle, a ni aw tiin inchhung lamah ka luhsan ve ta a. Zanri ei lai chuan ka pasal ngawt chu ka rilru ah awm a, haw thei lo khawp khawpin eng hna em em nge an thuang le? Huh, chaw ei pawh tui lo. Ngaihtuahna mak pui pui chu ka ngaihtuah a, ka chaw ei thleng ka seng a, sitting room ah chuan ka tei ka tei ringawt a. Mut a chhuak thei bawk si lo. Ka muhil thei lo chu veranda ah chuan ka tei chhuak a, thla lah chu a eng em em mai bawk si. Kan pa ngawt chu ka rilru ah a awm a, ka insum leh thei ta lo. Ka khaw leh ta nge nge a, mahse switch off a inti tlat mai. Hetiang hian a awm ngai si lo va, rilru a tawt duh kher mai. Mut a chhuak hlawl si lo. Zing lam dar hniah pawh veranda chuan thu in meizial ka la zu khu tulh tulh a, zing khawvar hun ka nghak hlel viau mai. Muanpui! Muanpui! tih ri chuan min ti harh zawk a, ka hmah chuan ka pasal chu a lo ding reng tawh a. Bawihi ti lova Muanpui tia min ko chu mak ka ti khawp mai. Nizanah ka hnah ka buai a i hre reng a, ti hian min lo mut thluk san thei a ni maw? I mak hle mai tiin ka pasal chuan min vin nghal khur khur a. A mize mak lutuk chuan min ti hrilh hai kher mai. Tawng mai nachang pawh ka hre lo. Ngawi rengin ka ding reng ringawt a. Amah bawk chuan Vanlalmuanpui, enge i rilru a awm a? Ka sawi chu i hre lo vem ni? tiin min vin leh a. Tinge ti hian i awm a? tiin ka zawt let hram a. Engmah min zawt suh, ka ril a ṭam a nia, eitur min siam la, kan hna thilah ka zin dawn a, ka thil mamawh tur ho kha i pek nghal dawn nia a ti leh khur khur a. Phur lo leh tim ru deuh tak chungin ka pasal eitur chu ka siam malh malh a, ani erawh chuan phone call in tu emaw a be mek a, A mize inthlak thut chuan min ti hlau thawng a, min ti hrilh hai tak zet a ni. A ei tur ka siam zawh chuan, Bawia, ei tur ka siam zo aw, a ei thei e, tiin ka ko va. Ka pasal pawh chu sitting room lam atangin a rawn phei a, a benga phone la vuah reng chungin, Ka mamawh tur ho kha min lo pek sak dawn nia aw, a ti leh a. Ngawi rengin room ah chuan ka lut a, khuma a thuamhnaw a dah ho chu muangchangin ka pek malh malh a. A mize inthlak danglam thut chhan chu zawh chak viau mai la, tunah rih chuan zawh loh hi a fuh zawk a ka hriat avangin ka zawt ta lo va. A zin tur chu main gate bul thleng chuan ka thla leh a, office motor pawh ni lo, Private car hian a lo nghak reng tawh a, car chu mipain a khalh a, driver bulah chuan hmeichhe pakhat hi a lo thu ve bawk a, ka pasal chu a seat hnungah chuan a thu lut nghal a, tluang deuhin in kal dawn nia aw, in thlen veleh min lo hrilh ang che aw tiin tha takin ka thlah liam a, ka pasal erawh chuan aw le tih bakin min chhang lo. Car chu tlan liam a, a tlan liam thlengin ka thlir zui vawng vawng a, ka pasal mize inthlak thut chuan min ti na takzet a ni. I va mawl ve tih ri chuan min ti phu zawk a, security guard chuan ka thlu tur chu ka hnung lam atangin min lo dawm bawk a, I tha em? tiin min zawt nghal mawlh mawlh a. Aw ka tha e ka ti mai a, nizan ka mut that loh vang khan ka chau deuh a nih ka ring. Security guard chuan Inthleng ka hruai chho vang che tiin inthleng chuan min hruai chho ta nge nge a, Fimkhur la, in enkawl thang che aw, vawiin hun hman nuam le tiin min chhuk thlak san leh nghal a. Zan thlengin ka pasal chuan min lo la khawl lo va, keimah bawkin ka khawl leh ta nge nge a, mahse chhahna ka dawng thei lo. Vawi sawm ka khawl hnuah chuan chhahna ka dawng ve hram e. Aw, kan buai lutuk a, ka chhang hman lo che nih kha, inrinniah kan lo haw ang, ka rawn khawl loh che chuan lo khawl tawh suh aw, tiin engmah ka sawi ve hma hovin kan inbiakna chu a ti tawp zui leh hmak a. Ka pasal awm dan chuan ngaihṭha takin min awmtir thei meuh lo. A awm dan mak tak avang chuan ka rilru hahin ka muhil thei lo va, chaw ka ei thei hek lo. A cher pawh ka cher dawk dawk mai. Kar khat chhung min zin bosan chhung chuan min rawn be miah lo va, ka call loh che chuan min rawn call suh ti mah se ka call lo thei si lo. Mahse ka call a chhang ngai lo. Chhan chu sawi loh zanah phei chuan a phone a switch off hmak zel bawk si. Kar khat chhung lek pawn ka taksa ah chaw ka ei that loh zia leh ka mut tlem zia chu a lang nghal a. Dark circle ka nei a, ka cher em em bawk. Pawnah ka chhuak ngai lo va, chaw pawh ka ei tawk tawk a ni ber mai. Zirtawp ni zing a ni a, tu emaw hian kan doorbell chu a rawn hmet ri ral ral a. Phur lo zetin kawngkhar chu ka va hawng a, pawnah chuan rin loh deuhin security guard chu a lo ding reng tawh a. Ka hmel a hmu chu mak a tih hmel kher mai. I dam lo vem ni? a ti nghal vat a. Ka tha alawm ka ti liam mai a. Tawt sawi suh, in atangin ninga chhung i rawn chhuak tawh lo va nia. Damdawiinah ka hruai ang che aw a ti leh a. Ai, min ngaihtuah suh ka tha e, i hna thawk leh tawh rawh ka ti a. Kawngka ka khar a, chhung lamah ka kal nghal a. Vawithum vel chu door bell a rawn hmet ri nawn leh a, mahse kawngkhar ka hawn sak duh tawh lo. Zanah chuan ka pasal chuan min rawn call ve hlawl mai. Aw, hello. Naktuk zingah chawi hmain ka lo thleng ang aw, a ti a, a dah zui leh nghal zat a. Ka pasal awm dan chuan min ti nain min ti thinrim tak zet a ni. A rawn thlen hun hunah thil awmzia ka zawt ang a, eng pawh thleng dawn se ka zawt chhuak ngei ngei ang tiin ka rilru ka siam fel ta a. Inrinni zingah chuan ka hmai chu ka chei ve deuh va, ka pasal hmuak tur chuan main gate lam pan chuan ka chhuak thla leh ta. Security guard chuan ka hmel min hmuh rual rualin i tha em? a lo ti nghal vat a. Aw, ka tha e tih pahin za vak lo hian ka nui lui a. Ka lu erawh a hai deuh chiai chiai mai. Kan pa ka hmuak dawn a ka tih zawm leh a. Ka sawi zawh rual chiah chuan car pakhat hi kawngsirah chuan a rawn ding a. Ka pasal pawh chu a rawn chhuak ve bawk. Min hmuh chu nui suk a, A ni u aw tiin car chhunga mite chu a vei liam a. Kan pahnih chuan kan inzui chho va. A thawmhnaw vel chu ngawi rengin ka dah fel malh malh a, a kamis pakhat chu ka hnim chhin a, rim dang a nam tlat mai. Ka hnim nawn leh thin a, ka pasal body spray hi chu ka leisak vek an ni a, hei kher hi chu ka leisak zingah a tel tlat lo. A kal dawna ka ken tir nen pawh a rim a inang tlat lo. A thawmhnaw vel ka tihfel zawh chuan ka pasal pawh a inbual zo ve tawh a, a inthlak mek lai chuan i zin chhung khan tinge zanah phone i off kher zel a, Call i chhang thei bawk si lo, i awm dan hi ka hrethiam lo tiin ka zawt ta rawi a. Engkim hi hriat vek tum thin suh a ti leh hluk a. Engkim hriat ka tum a ni lo. I mize inthlak danglam nasa lutuk hi ka hrethiam lo. Tawngkam vina min be ngai miah loh khan min vin khur khur a. Keimah vanga hna ban hun nghak lel em em thin tu leh hna thawh loh kar laka min lo call sek thin tu kha tunah chuan a bo tawh. Ti dik loh ka nei em ni? Ka ti a, ka hnuk a ulh teuh va, ka tap lek lek tawh mai. I van mak tak e aw, ka hna ka buai a nih hi tiin a kawng a dawm a, a thaw hak a. Hna ka thawh hi i lungawi lo vem ni? a ti leh a. I hnathawk hi ka lungawi lo va ni lo. Mahse, i mize inthlak danglam thut hi mak ka ti a, min tina bawk a ni ka ti leh a. Ka inthlak danglam ka hre lo a ti leh hmuk a. Ni e nang chuan i hre miah lovang ka ti ve leh hram a. Lalmuanpui min chhang tawh suh tih pahin kan inngaihzawn atanga kan inneih hnu thlengin a vawi khat nan min beng ve ta. Min benna aiin kut min thlak vanga ka rilru na chu a na daih zawk. Engvangin nge i danglam em em a, tihsual ka nei em ni? Tap ṭuau chung chuan ka ti mawlh mawlh a. A tawk, kan inthen ang a ti vin ṭhak a, room atang chuan a chhuak nghal a. Ka mittui chu ka dang zo lo. Ka thu hnawk a, ṭah pawh ka ṭap thei lo. Ka mittui erawh a luang nghal zung zung. Ka pasal chu a rawn lut leh a, ka chhuak lawk dawn a, ka rawn let leh hmain in hi lo chhuahsan ang che, a ti a, a kal leh nghal a. Ka va han na ngawih ngawih tak em. Tlai dar nga velah pawh ka pasal chu a la rawn haw lo va, a duang ngeiin ka thuamhnaw chu ka pek a, phur lo zetin in chu ka chhuahsan ta a. Main gate ka thlen chuan Khawiah ngei kal dawn? tiin security guard chuan min lo zawt a. Ka chhang lo, min rawn pan a. Enge thleng? a rawn ti leh a. Ka chhan hma chuan ka pasal motor chu kawng sirah chuan a rawn ding a. Ka pasal leh hmeichhe pakhat hi an rawn chhuak rual a. Ka pasalin ka hmel a hmuh chu ma ka tih hmel hle mai. I la kal lo maw? tiin min la zawt let hu zui a. A hmeichhe rawn hruai pawh chu a zin dawn nia car chhunga ka hmuh ngei kha a ni. Ka thinrim chu ka insum thei bik lo. Lalrinzual, ka ten ngawih ngawih che tih pahin kan inneih zawng bun chu ka phelh a, ka pasal kutah chuan ka hmeh bel nghal sawk sawk a. Security guard pawh chuan ngawi rengin min lo thlir reng ringawt a, ka pasal leh a hmeichhe rawn hruai erawh inchhung lamah an inzui lut chho nghal a. Ka tihpalh aw, tiin security guard chu ka va melh zauh a, ka luggage chu min rawn laksak a, tihsual i nei hleinem. Ka haw hun tep tawh a ka thlang che, a ti a, hnial mai la, awmzia awm lo. A chhan chu taxi ruak rawn kal a awm tlat lo a ni. Darukah chuan amah thlaktu tur pawh chu a rawn thleng ve ta hram a, ruah la sur zui. Security guard chuan a scooty seat hnuaia raincoat chu phawrh a, ha rawh tih pahin min pe a. I huh vek dawn asin ka tih pawh chuan min hak luih tir ṭal a, ka luggage chu scooty hmaah a leng lo zui. Ruah lah chu tam phian leh nghal. Khawi vengah nge i chhungte an awm tiin min zawt a. Aizawlah ka chhungte an awm lova, thingtlang an awm a ka tih chuan umm a pawi lo, kan inah i awm rih mai dawn nia a ti a. Ka luggage chu rem lo zetin a scooty hmah chuan engtin tin emaw a dah thei hram a. A thianpa hnenah chuan a nih phawt aw tiin a vai liam a, chak thei ang berin an in lam panin min tlanpui nghal a. An in kan thlen chuan dar ruk leh chanve ri tawh a, kei chu rain coat ka hak avangin ka huh vak lo va, a ni erawh a huh zawr hneh khawp mai. A nu ni awm tak hian kawngkhar a rawn hawng a, a hmuh ngai miah loh min hmu chu mak min ti ve deuh a ni ngei ang, a phawk deuh hra mai a. Mahse, nu ka thian nu nih hi zanin chiah kan mikhual thei ang tiraw? a tih takah chuan a nu pawh chuan tehreng mai, lo lut vat vat rawh u, a lo ti ve nghal vat a. A nu chuan, Kha, i huh vek bawk si a, va inthlak vat vat rawh, hritlang i kai palh ange, tiin a fapa chu a hrilh zui nghal mawlh mawlh bawk. Kei pawh chu towel pakhat min rawn pe a, Nang pawh i huh tho kha, inhruhul la, intilum vat vat rawh, Bawia inthlak zo se chawi kan siam dawn nia, a ti zui nghal mawlh mawlh bawk a. Zanri eikhamah chuan a nu chuan, Ka thil ṭhui lai hi zawh ka duh si a, kan ṭhui zo law law ange, Muanpui ti khan lo inkawm ru aw, tiin puan ṭhui khawl awmna lamah chuan min pheisan ta daih a. Ka nu nen chauh hian kan awm a, nuam i ti vak lo maithei, a rawn ti a, a inthlahrun hmel viau mai. Nuam lo ti lo ve, i nu pawh fel a, nang pawh i fel lutuk alawm, ka lo ti ve nghal vat a. Thudang a sawi leh hma chuan englo I hming min la hrilh lova ka ti leh a, Tha zuala ka nia a ti zawi sep a, amah bawk chuan, Thil thleng vang khan pawi ka tihpui khawp mai che, sawipui duh chuan ka inhawng reng a nia aw a ti leh a. Engmah sawi ka duh rih lo, tunah chuan keimah chauva awm ka duh ka ti thlawt a. Ka room ah hian i riak mai dawn nia, lo kal rawh tiin a room ah chuan min hruai lut a, a nuam vak lo maithei, mahse tlem talin i hahdam ve phah maithei sin, Muthilh hram i tum dawn nia aw, a ti a. Khuma blanket inthlep pakhat chu la a, min chhuahsan leh nghal a. A rawn let leh a, Sitting room thutthleng seiah hian ka mu dawn a, min mamawhna i neih chuan min rawn ko mai dawn nia aw, a ti leh a. Ngawi rengin ka lu ka pu ringawt a, khumah chuan ka thu a, mitthlaah ka pasal leh kha hmeichhia ringawt kha an lang a. Natna leh thinrimna khatin ka awm a, ka pasal chu ka ten ngawih ngawih a ni ber mai. Zing dar hniah pawh ka la meng kar a, sitting room lamah chuan Thazuala leh a nu chuan thawm an rawn nei a, a nu chuan, A pawi lo, keimah khan kal mai dawn lawm, nang chu naktukah hna i kal leh ngai dawn bawk si, bakah i thiannu hi lo awmpui rih rawh a tih chu ka hre thei a, ka la muhil lo bawk a, tiin ka tho chhuak ve leh a, Thazuala chuan, Kan ti harh che ni maw? a lo ti nghal vat a, Ti harh lo ve, ka la muhil lo hrim hrim zawk alawm ka lo ti ve vat a. Thazuala nu chuan, Ka thiannu fanu boral a, ka han lang ve nge ka ti a, ka han kal ve nge, nangni chu lo mu rawh u, tiin min chhuahsan ta rih a. I lo muhil miah lo maw? tiin Thazuala chuan min zawt leh a. Ka muhil thei lova ka ti ringawt a. Ka khum kha nuam i ti vak lo nge? tih pah chuan a khi suk a. Chutiang pawh ni lo, ka pasal kha ka hua ka ten bawk. Engtin nge hetiang hian ka chunga tih theih le? Ka ti zui nghal bawrh bawrh a. Tun tum chu ka ta chhuak ngawih ngawih mai. Ka thusawi zawng te chuan ka mittui a rawn tla nghal zawih zawih a, ka ta aw tuau tawh a. Tinge kalsan ka nih bik? Engvangin nge phatsan ka nih? Phatsan leh kalsan ni tur hian enge tihsual ka neih? ka ti a. Ka bula thu Thazuala chu ka tah khum bawrh bawrh a, ka insum thei tawh thlawt lo a ni. Inbun ruak bawrh bawrh rawh tih chiah Thazuala chuan a sawi. Ni e, inbun ruah hi ka mamawh tak zet a ni. Lalrinzuala kha ka hua ni, ka haw ngawih ngawih, ka ti leh bawrh bawrh a. Thazuala chuan min rawn kuah a, Tap bawrh bawrh rawh, i duh duh sawi la, au vak vak rawh. I duh leh kut pawh min thlak rawh, a rawn ti leh mawlh mawlh a. Ka theih tawpin ka tap a, Thazuala awmah chuan ka hmai ka phum a, ka tap bawrh bawrh a. Rei ngial ka tah hnu chuan ka tawt lutuk leh i pik lutuk pawh chu ka thawl ve deuh ta. Zing khawvar hma chuan rei lo te ka lo chhing ve sek a, ka mumangah ka pasal leh kha hmeichhia bawk kha ka hmu leh a, natna zawng zawng hi ka ta ni vek maiin ka hria. Thazuala pawn keimah vangin chawlh a la a, tuk thuan eikhamah kan khaw sumo counter thlengin min thlah a, kan chhuah hma chuan ka phone number te min dil a, ani erawh chuan a phone number min pe ve lem lo. Dar 11 velah kan khaw lam panin kan chhuak a, ka chhungte hmuh pawh a huphurh awm khawp mai. Ka nuṭa te an thinrim dawn si, ka huphurh lawk khawp mai. Ka chhungten kan nupa chanchin an hriat chuan a rang a rangin sum kan chhuah nghal a, bungrua pawh kan la nghal vek a, tunah chuan nuthlawi ka ni ta. Chuta karah nau ka pai tih ka hre zui, engkim hi rilru hahna tur hlir niin ka hria. Nau ka pai erawh ka chhungte lawma tla thung. Kan khuah chuan thlaruk vel zen zawn ka awm ve ta. Ka pasal hlui ka ngaihna leh ka huatna chu a inchen reng tawhin ka hria. Mahse ka nu ṭah te an fel a, engkimah min dawm thiam em em a, ka na lutuk ngai lo ve. Zankhat chu chawi lai hian phone call ka dawng hlawl mai a. Ei kham hmasa ber ka nau mipa hnenah chuan lo chhang mai teh ka ti mai a. Ka nau pawh chuan a chhang ve nghal a. Hello, Ka win chu ei rih a, ei khamah ka lo call tir leh ang che aw tiin phone chu a dah leh mai a. Bawiha tunge a tia ka zawh chuan mipa nia, a hming pawh sawi lo a ti bawk si. Chawi kham veleh chuan ka call let nghal a, Hello, tunge aw tia ka zawh chu Hello, i security guard thar tur ka ni e tiin min rawn chhang a. Ka tawng leh hma chuan amah bawk chuan Pawnah hian i security guard thar turin ka lo nghak reng che a rawn ti leh a. Security guard a tih takah chuan ka mitthla tha zual a rawn lang nghal a, ani hian min rawn fiam mai mai a nih ka ring a. Pawnah chuan a awm tak tak pawh ring vak lo tak chungin ka va chhuak a, tual zualah chuan pangpar nen tha zuala chu a lo ding reng chu niin min hmu chu mak a tih hmel kher mai. Ka dul kiar luah chu a melh a, Naute maw? a ti thawp sat a, ka nui a, Nau pawh ki thiam em? ka ti ve nghal zai a, Maw? a ti deuh ha a. Naute pawh hian security guard chu a mamawh ve tho va ka ti leh a, mak ti bawk si, ringhlel deuh bawk si mitmengin min melh a, a tukhum a hiat nauh nauh va, Khawiah nge naute pa? a ti ta hlawl a, a pa tur chu security guard ni se ka duh a ka lo ti ve leh vat. A lai hmel chu hmuhnawm tak a ni, min rawn kuah a, ka dulin a lo do bawk nen, a duang thalin min kuah thei lo ni berin ka hria, naupuak chu ka thiam em em ang tih pahin ka pum chu a rawn tuai a, Naute leh nu tan security guard tha tak ka ni ang tih ka tiam e tih pah chuan min rawn melh zauh a, a tawp ta.